Zuk bual bung sawmna, ziaktu R. Nelson-a, chhiartu Marina Hauhnar. Nuthlawi hmeltha leh pumkai titi. Nungo lam leh hleitling leh sambu tha tak nei, Lalmanga khuate sawi hatling, Lal upa suak zinga fanu hau Thangi chuan Tuirial chhakah Lal upa Chawngbawra fapa hming koh chu pasala a nei a. A fatir chu a chhiat hlauh mai a, a taksa leh a rilruin a tuar hle a. A rilru a buai phah ta hial a, a pasal mang ang chuan a pa inah a rawn kir hlawl mai a ni. Mahse, mahni inpuia nu leh pa thlazar hnuaia an famo te nen lama hmangaih leh duat taka an lo enkawl takah chuan kum a vei meuh chuan ngai a awh leh ta hial a, an lawm hle. An thawk awm chhungkua bawk a, na hram erawh an la thawh tir phal lo. In lam sekrek khawih tuichawi buhden leh la deh te chu a hna ber a ni rih. A pasal pawhin khual thuthang atanga lo hriain a rawn kan a, haw pui leh mai a tum nain a pa ngaih a ngam zo ta lo va, a kal tir phal ta bik lo. A ni lah taka an fa duh lai, harsatna tawh laia enkawl peih lo tu hnena han tir leh chi ni tawh hek lo. Kum sul khat a vei leh meuh chuan A hmel pawh chu a pasal neih hma ai mahin a tha ta zawk emaw ti awl a ni ta. Ni kir ruah a cheng a, hnu an kuai zo tawh bawk a, pa ho chu pumah an kai a, hriam har tur fahran leh chher thar tur an hum lut hlawm a, hmeithai nu a lo tel ve bawk a, an zinga upa ber chuan keini zawng kan hmanhmawh lo ve, Kan lo ti ti pah tang a, hmeithai nu kha han cher sak hmasa tawh khai, a ti a. Hmeithai nu chuan tlawm ngaiin, Ni bik lah lo ve, inzarah hak cham lovin kan awm a, lawmawm mah tihna ka laiin ka tui bur hi a al lo nain hmuam hlawm nghe nghe teh u, tiin hai te um tliang rel rawl a thawl chhin a um keh bawk a hman. Tupa kut hlein emaw kawr tai hnanga uluk fe a cher sak. A tai hrena a khai chu a rawn phawrh a, an hreh dan dan a. Tuikhurah mipa an lal a, Pumah hmeichhia tih chu an tih dan phung a ni tih tun an hai hek lo. Thirdengpa pawh chuan i he lovin a cher sak ta mial mial a, a ni tuthlawh fang hnih har lek chu a zo ta thuai reng a. Pa ho chu vai bel pak tal tal chungin an ti ti nak nak a, thlawhhma chungchang, nula leh tlangval khawsa zia an lungawi thu, thanga sa an awh ve nasat zia leh ramchhuah chungchang te tui takin an sawi bawrh bawrh a, thirdeng pa ramsial kah thuah an kai leh ta nge nge a. Zukbual pasal tha ho leh anni pasal tha ten vawi duai lo an lo chan hnu pawha an kah thei lo. An hmuh tum pawha kah chi lova khawsak zel thu leh an ina kah tak mai chuma kan tih thu an sawi tlang ta a. Thirdeng pa chuan a mumang mak tak leh zawlnei putara va rawn tak hial thu te A thu ang taka engkim an tih tak vanga kap ta mai a nih thu leh a thang chhuahna tura khuanu ruat ngei nia a ngaih thu a hrilh ta vek a. A lo chu tih vang zu nia, i pu hrang hlir a kha tu tluk phak lo a ni reng a, pu siar i lo nih tak hi i pa lah duai hek suh, in ropui teh zawng a nih hi an ti nak nak a. Khua vang kal lai a lo thleng a, an han reh dak hnu chuan tlangau pa a rawn tawng chhuak a, Kei zawng kan nuthlawi thar hi a ni ka it tak ber chu. A tu leng lai ho hian an khanin ka hre ta bar lo ve a rawn ti a. An nui hak nain an zinga upa ber Hrenga pa chuan a ni teh tak e. Ani hi a pasal neih hma pawha hawlhah nula chhuan vawr Sailo hmeltha ta tluak ruau ngang kha nia, changpui kheh hlim a ang a, a var phuk mai a, hmar am khuh bak cham chauh pawh hi a bil tui tak asin. A han tih chuan an nui ta dar dar a, an sep zui ta zel a. Ruaia pa chuan ka ti chawk reng a, sawi leh sawi hnu A sam bu han that zia reng hi khua vangin a voh tih mai tur a pawh chhuah pawhin a kawng a la vaw hnup zu nia. A fu ke reng pawh hi belphuar hi hlim ang mai a var pua ka sin. A tang nem mawlh hi sawntlung ela hlum so ang mai a vum lurh mai a nia. A khawi vah lawi atanin a chingkim thleng rawk han hlim puk mai ila, a leibu luah chauh hma bak han ni teh i. Tu pa mah kan awm hle hle hlek lawng e a han tih phei chuan a van ka rak zawngin hapui lang thuau khawpin an nui hlawm a. Chawngi pa chuan a hetih vang alawm kan tlangval ho pawh an lawi dur dur reng ni. Mahse, hetia sep rawtui ngawt ai chuan kei chu kan thir deng pa hian hel se ania ka tih rilruk ni. A ninawm ngawt ta ve ang, in ti ve lo maw? a han ti bauh a. Thir deng pa chuan, A, keini te lulin khawi mah kan thlenpui hlei lawng e. Nupui sun tawhin an sun nawn duh an ti mathlawn lovin mi lo hlau hle tur a nia, a ti ve thung a. Hrenga pa chuan, A khawiah nge maw i thlenpui loh bik ang ni? Nupui sun tawhin an sun nawn duh tih lah dik vek bik hek suh. Kan zuk bual upa min pawhin a sun na meuh a, a neih leh chu an tluangin mi piang chhungkua an nih kan hai hlei law. A ni lah hring kir a ni tawh a, han induh thei em a nih bik le? a rawn ti chhuak a. Tlangau pa chuan, Hring kir han ti em tur em ni dawn? Nau a chhiat mai chauh a nia, a rawn tih chuan Hrenga pa chuan, A engah chuan nge a nih lovang ni? A nau chhiatna thisen pal ni miau hek. Hring kir ngei a nia lawm, a rawn ti ve thung a. Chawngi pa chuan, A hmel leh pumrua in a zir e kan tih pawh a han induh tur zawng a ni bik lah lo ve. A pa nen ni se engkim in rel dun a, an in ni se i chuangkai awl lo bawk nen a pa kan hmin a thu a ni ve bawk. I tan hian ka huphurh hlek lo nia, i duhnakah chuan kan palai mai tur a ni a rawn ti chat chat a. Midang pawhin rem an ti tih hriat takin an lo rum nghat nghat hlawm a. Mahse tlangau pa pek chuan, Kei chu ka phal leh lo. Kan sawi zawng zawng kha thir deng pan an pumbilh atan chuan ka ui a ni. A chutih hnuah chuan kan sawi zui ngam hlek tawh si lawng mawle a rawn ti a. An ṭheh leh hak nain thir deng pa rilru chu a luah viau lawih a. Khawi nge Kan hmeithai tuibur min hreh pawh a dak tawh hi. A dang han hmuam leh tawh teh ang, thir deng pa pawh kha han hreh teh u. Kan nuthlawi sepa talangin dang a ro zo ve tih pahin Hrenga pa chuan a tuibur um chu rawn phawrh a, an titi chhunzawm leh chuan an tlangval lai an sawi kai ta a. Ruaia pa chuan pialral kawng sut kuak pah na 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 chuan Nanga hmeichhia te chu hneh loh thu awm hek suh. Kan hmuh rem chan chan kan keuh zel zul lah ni. A han tih chuan Chawngi pa chuan, Awi loh tur tur, i tlangval lai kan hriat loh a menin i duh duh i rawn phuh chhuak mai mai a ni lek ang. Kawl a nu reng hi a pi ha beu em ai. Tlengtlenu ang mai a kun ang che lah. A ni hi i kherh thlu trawk niin an sawi si a, an tih takah chuan an nui nasa dar dar hle mai. Ruaia pa lah diau hek suh. Nang a suahsual vanga Diarkhai khua kan thlen in nula ka chan phah. Awm lo la chu ka zen hlawhtling mawlh ang mawle. A mitmei ka hmu sa a, ka thawh lai pawi hai hek lo. A khup ka keu tan dawn tia i han khuh lui chiam a, tui va la in zui rawl nen tlawm lo zawk tur ka tlawm phah a, a ti leh a, an nui leh dar dar a. Chawngi pa lah diau duh bik hek suh, a puan hmawr pawh dek uk lo che chuan i at huai tih hre miau heki, kan mualpho za tur ka veng zawk zu nia, lo kha ti nai la chu kan nasa lo teh ang chu. A zana lai laia min hnawh chhuah nghal lo, thian tha za ri zo a khaw eng kan hmu leh ngam ta chauh pawh a a rawn ti a, an nui leh ham ham a. Thawma chuan nangni thian dun hi zawng a inhreuh kuak sak chin in khawsa lo hrim hrim a ni. Insual tum thu kha han sawi law law la a lo ti a. Ruaia pa chuan Chawngi pa tenawm vang bawk mawle, a pu te kana kan zin dun dawnin sul tum ve ka duh thu ka sawi lawk a, kei a tu mah hre ve uk lo chu mi duk dak lo mi rimpui chu lo niin a lo har sa vak lo nen ka mutpui ta ngei a, haw dawnin kawt chhuah kawng chhakah chhawl satin milim ka siam a, a langsar laiah ka din tir a, sul chu ka tum ta ngei a. A hnua ka hriat leh danin an inzawt chhuak ve na meuh a, tu khaw khain enga pawha an ngaih loh Tleirawl inzirna tia tlang sum an vuah lek chu lo niin ka lo uang khang lang leh nghal a, thian avang pheng hian ka mualpho zawlel si a tih chuan an nui ṭheh leh nasa hle. An zinga upa ber Hrenga pa chuan chu chauh zawng mualpho thlak han ti em tur a nih loh chu a rei ta bawk a, ka zah vanga ka zep tak reng ka han phawrh ange. Tleirawl at laiin kan chuan kai ve na ber nuthlawiin mi lem a, a thingphurna kawt chhuah maiah hian min sawm a, ka zui ve mai bawk a. Zah lah a bosal hle chu lo niin mutpuiah mi sawm ta a, kan mu dun ta poh a, vanduai a siamin putar thinglukham puin min rawn phawk teh reng a, a sawi puang ta bawk sia, upain kawtchhuah tih bawrhban chu an lo duh i khaw si lo niin a hria apiangin chhawl an thliak a, an vawm vum hnuk mai a, thingsul thliah an ti ta mai a, ka zak lutuk chuan ka hel zak zak mai zu nia. A ro hnuah erawh chuan an hal ta ka thaw ta huai mai a ti ve bauh bauh a, hei erawh tuman an nuih zat lo. Tlangau pain erawh a fiam zauh tho a, Nang ber hian pialral kawng chu i vai kaw hma ber zawk a nih chu, keini lah nupui pawh kan la hmu zo lo a tha a ni si. Lo tawng fuh ve hlo ila zawng, ze pahnihin ka uang ngawt ang. Pawl a sai hma bakin a ngai hlir kan kuah tar thak chu a nia le, pa theuh theuh kan inkhan lo teh zawng a nih hi, a ti a, an nui leh dar dar a. An thir chher an zo ta bawk a, an ṭin tlang ta a ni. Rei lo te ah hian zukbual bungsawm pakhatna a lo chhuak thuai dawn a nia, min lo nghak reng dawn nia.